mi pa ngai ve mai ni thin tum reng wang ni mi alawa zan khat thil thua ron lar hlolte en hawang o paruk na Iggy Azalea Australian artist ni in rap music wanga lara ni a hla fancy le pretty girls te chuan mi puite a thokna hle in zan khat thil thua aron lar hluaya ma se engtizai ziange moni hlahit pani khat anei ba aron chor chhuwa pui thei to ri tlat lo entertainment industry lamnen buaina neu an nei boka ma se soisel na tam tak kara Iggy chuan beidong lovin rap lam chu ala lu chil chunzom zel ni hlahit tak aron nei le vat thei be sei puyang o clear to du takte khang kan soi tak te chanchin kha enge in ngai vedan laran phu in ti nge ti lo comment section lama soi ho leng o nuam velam lom thu soi na ka nei lok dua hei ka channel po ke en nun berin mi singli sang khat pakhat subscribers kalo nei ve der to maya kalom lu tuka ka thinlung zong zong in ka channel lo subscribe tu te chunga lom thu ka soya nangma ni wang liaw liawa etiang zat subscribers te po nei thei kanya kalom lu tuka video te min lo share saka jan min lo lak pui tu te in chunga kalom tak zet zeta pathian in ramatia pathian zara kandam chuan in mit le beng ti tlei tur tam tak kala shechewania goals te han siam veila 100k subscribers tun kum chungin nei thei tum chinang o ka channel hi idu zong ania ilongai thlave chin ani chuan khongain jan te min lo lak pui vela intel lo chuan engma ka ti theilawa nangma ni wang liaw liawania kan tling thei talo ani poin apoi chuang lova ka beidong don lova chung ko no berni chuan hun nei hi a har ve thin lu tuka ka hun nei ang anga active te po karon tuma khongai min lo she thiam sham sham ula tun kum chunga 100k kan tling ve thei te ni chuan giveaway chatuk takte po kan la ti ve don nya chu wang chuan nang mani ho kha in poimo the very important person vvvvvip inni chu wang chuan in omna hmuna tang khan lo tang ve ula in man ram changa in pe hun share lama te chan min lo lak pui ve don nya ka channel min lo ngai hlut saka min lo ngai thak sak thin tu te comment share nom tak tak lo hnut chia fuina tha tak tak min pe thin tu te in zawai in chunga ka thinlung zong zong in lom thu ka shil chewa in vai in a wholesale in mo flying kiss champion to you